Helai hi kan inkhawmna room a nia, a nuam khawp mai a hei zain pawh kan tawngtai a, maw chu zain hi ka chan elo video ka lo nei thei tlat lo a, ah min lo hrethiam dawn nia a off rawh le. Kan railing te ti lang ila kan hospital te Singapore a kan thian te khan lo en ve se maw tha ang. Tihian hospital hlimthla hi dah ve reng reng tih ang hei ka thiante kan tawngtai nuam thei khawp mai he lamah hian aw hei I_C_U a nia theatre thar tur te pawh kan nei nia. An x-ray khawl te pawh hi heng te hi hei x-ray khawl a nih khawl tha deuh mai hi kan nei bawk a kan railing te Khi te kan uat kalna kawng step a nia hei railing ah hian chuan hei kan railing a nia tawngtai tha maw tiraw Pathian hnaih tur Pathian kan hnaih loh chuan hnaih tur hi khawvel a awm chuang lo a innghahna tur hi a awm chuang lo a chuvang chuan tawngtai nen tawngtai nen Pathian kan pawh hei keipawh hi wheelchair ah hei tin ka innawr a ni aw hetah hian an tih lang ve reng reng a tihian kan innawr a ni tih hian hei thianpa nen hian umm hei railing tlai tin devotion ka neihna kalkawng a ni a chhoh tha khawp mai male medical ward kan ward kan thleng tep a ni children te special te umm kan nei nual a ah tihian male medical ward kan lut ang umm le awle ang tha awle tihian kan ward aw hei nurse duty station aw hei ka tawngtai pui pa chu kuhva lo ei leh tawh a ni hi hei kan ward ania. Hetah an lo rinsa ka thianpa ah hei hi thianpa fel deuh mai hmel tha deuh mai tha duh hauh lo hi ni ve a umm hei youtube a thiante kha in lo thlir ang hei ka khum a ni ka khum hmu lo thei in lo awm pal tak ah hetah hian 18 years kan hmu tawh a ni umm tihian umm. Ka lep te te ka bungrua a le thiante chawlhni hman nuam u le.